hey enga tinge ke ni hianin heting ang te kan hangkal pui ve tak dei enga tinge ke ni hianin apathian thu lampang te kan han kal pui ve da chan hi a oma engkim hian chana nei kan sia thawangin chu lai chana chu top na hianin kan seidu a chu ta chuanin hey Facebook ate Instagram ate kan han lu ta chalai tam tak mai hi keima ang thowa zan mu hil thei lote zan kohar na ne na hun mang chin amai ro chu pathian nen po lo leng ve dun to chin tho an mangai masa lali suan ne na lo hlan ve to tho ma se kha kha lali suan asom le ta ni ti sha si lo lali suan angai to lu tu a kau le chak to lu tu ni ti in cha si lo khan kohar takin tian kan scroll travel kan scroll so le mi thalak ta kan like and en le ringot china te khanin tu tak ma fa be chuang si lo khan ko har nem na tur kha social media te pokan zongani tension khat te pon rui lawa te dula tlangwa na te tiang khan kan thei angin chu ko har na mun chang chuanin dai chua tumin mizo chalai ka chalai pui the anamani ti ka sia thianin kanat pui ani chuanin ke ma chu hian ka dam du lawa ke ma chu hianin lali suai ka pan du lawa chuanin kan sa fain ka chalai pui te zong nei hianin lali suai hi kan pan do ni ti hi ka rin dan le ka du dan ni a chuanin he kan company po hianin lali suarong kan bol tel ve to do ni ti hi kan sei tel ve duwa he van o kal tang hian pathian mi ten hun in man ba ka hianin he hun in man ba ka hianin lali suan hunaron nei ve to do ni he kan company a hian ti kha kan sei lu ni he huna hianin kalo lal ber sina ka thu nei na inun thil sang kalo ti kwal sina ma se lali suan thu nei na khawron nei ve to do ni ti hi he van o kan hon ni hianin ka sei du ni tin bising takin ngei to na te thil sang te kan lo mang ching kan lo ti vel chin khovel thil te kan buat seya concert te party te kan sei ta kang khan kan ti a thei angin pathian tan tilovin khovel tan kan thi sin ani ma se tun hian chuan he van o kan hon ni October ni thum atang hian chuanin lali suan munoron nei to do nei ti kha kan sei du ani ti chuan tharau mi te soi ve du nei te minute som cho minute nga cho po ni se soi ve tura ko na sia in omani chuanin mi lo thil tu te po in local thei ni helai huna hian in local pathian thu in on se yang ti kha kan sei du a te chuan kan program om sa pa ngai hi AMN in leng kan neya tin mai cham AMN mai cham kan neya tin hei ka le chang hian zai moi program kan nei thar don boka tian chuan program thar hi ma chop sang te po kan nei la chuti rual chuan hevan o hi van o hian se lowang ti ka hlau to ka san hem ngai tuk hianin ka hun kan le do nga ti chuanin van o an she thei tu hianin nang mani hi pathian nge van o hi en tinge in han ti na ti kha om ve thei ni en tinge yang o min kan han phu ang ka tia dokana ka te ka shuwa ka dul ro hian van o ti kha ron langa hei hemi alogo om dan tur zong ne ha ka mi kha a khanin aron langa ti chuanin chu van o kan lo don son theina tura tan hianin ting chuanin pathianin van o helo puimo na kha keima khan ron silta ti chuan nang ma thil ro pui te an sei ti hla kha kham hla ne khan pathianin min pe a ti chuan nakina in hoin helai huna hianin praise and worship keima ni pon technical lama te po he ai kan in buatsaih le zualanga sound system chate tin kemi kan mi le sa te he achan chu helai mun nge hi kan du tat na chan chu helai mun aron pon chona turani wang hianin helai mun kan hon hi ngai tat mai sia helai mun kan tinga nakina ai sang zo te po kan te chho zelanga te chuanin helai mun in nangni hovin nang ma thil ro pui te an sei ti la nge te kan sa hovin tiang khan hun kan mang tura kan ngai ni te chuan to berata na kan sei du chu hei no pangte ni in bulkan lo chana mi lar chu ni lo mai la mi tan min lo che ve china ni ke mani ang rual to ka te tiang a khanin komsom pali kan in tian TV ate lang chanin hun ka lo mangani enga tinge ma se anggu chu anun hlim om tak singa tinge nui ring thei deu si kha enga tinge lo ko har ve tat enga tinge nui war reng chen si kha nun ko har na nei enga tinge anei kan lo ti mai thei
eng tin nge lo nei ve thei zo kan lo ti mai thei sian anga he singa ti Anggu chu akwa har po kan lo ti ve ni mai thei ma se no pan la no pang te a pathian ne na kan lo len dun na kha ke ma hian lo thei hil to mai la pathian khel lo thei hil ve mi alawa min lo som chang a chu mangai ma sa ka pe khanin min lo som chang mai ni ka ngai to che Anggu parung hi bol ve to te khong ta kana ti tu nei azong zoi kha bol do ne ka ti na lamani lo zia chu te khan tharau ke ma ni ya chuan tharau thiang himin a hun ti je ang je lin min shualanga ka du dan ni loin tharau thiang him du dan hi shachiang thei turin ke po mi an mi lo chong trai pui mi ti chak turi mi lo thlir tu te po kan som du chu ni ti chuanin hei in ngai zo na te po hianin mangai ma sa per hi chu thei ngila haran ti chinang hian lali suan phei ne na kan lo len dun to phei chuan thei hil hi lo har em ya za na thui tak kan kala kem crusade to man tina pe camping ka follow up zui tu te hang kan kala ke khang thui do kan ha hi ka sengai lo re anwam me sina khang hun lai te ka ngai to le ta le la ma chuanin chuan tu huna hian mi lo thir tu te po he van o buatsaih tu te zinga point atel ve thaya kan zinga hi in lo tel thaya pathian thuin sei thei boka tin music lampang te po in thiam ani pon pathian ina amamo na zone ang chu khai lai huna hian man tang kai dan pathian in min pe nga kan thiam don tu kani ti kha kan sei du a khovel konga po thei top chu in mitang te promoting din hun sa kan lo da to a tuna chuanin pathian hi din hun sa nga kan da tel ve to don ani ti kha voina hian mi lo thir tu te kan shil chu kan sei du ni hei te mai ka khat liam ve le me se tu hi nga lu tu ka in local hi kan sei ta kang khan technical lama chuan abo ruwa ka rita chuti rual chuan te ma ni atharau lama hian chuan asang khai tak meya chuan in rilru import tlang takin rilru thum hunin kan omani ti kha asia te ni ti chuan ato ber na tan kan sei du chu hei sa po hian real last an neya chuan kha real last ha kan hmanga rilru ha na ngui na chau chang te be se reng nei lo chang te kan nei lung nei chang te ma se isai bung som nga pathum kan chiar chuanin avuak na vuala te chuan ti dam kan ni sia kan chia kan lung nei na te po khala liso krista khang cross a khanin alo phur telani chuan zang kan mu thei lo na chan nei mangsi lo kan meng kor na chante kan ku har na chante heng zong hi lali suan cross a khan min he sak to a cross a hang khen be telani kan nu pa in ka kan boy na te chung kwa kan boy na te pa le fa nu le fa in kar zong kan boy na te tin kan ngai zong te na kan boy na zong te cross a khen be te la ni to a ti dam avo na voila chuanin ti damin kan om to ni ti hi thlir tu ten min lo chat sak ka du ni ti chuanin ato nang khang alani ta zelta kha chuan in heaven o kal tang hianin in damani ti kha kan puang non le ania chuan avuak na voala te chuan ti damin kan omani ti kha kan sei du ni ti chuan in ti pa kan live chu kan kal tanga nga ti chuan in kan safa in kan chong chai nga ti chuan in pu mo na top na hun lo siam sela ti chuan heaven o hi pathian he na ahu hovin han ve rengila ti chuan in pathian hne na kan zawai kan thut huna mo ti khan du kan ding nga te chon people life chu te kan kal tanga nga chu me zo chon kan ti to pak dom nia kan program te